ole masa in thlir tu te in zawa in chi bei le vek ule hei tun tum chu no pang dang dai tak mai thuak thalu tuk mai kan lo ri ek ho le don nia a ming hi LALHRUAISANGA kum ngami ania a thuak hi a tha khop maya a hetiang kum rual a hian chuanin ani ang hi chu an tam vak ka ring lo a oman ni pon mo a thuak hi a tha khop maya pui ting tam tak hian kan phalo ti hi a chiang khop maya avede kan thlir chawanga thlir tu te khan ngun takin kan lo enanga a thuak that zia a bon zia hi mo kan lo thlir don nia YouTube channel subscriber le viewers zong te in zawain chi bai kan bu ka cheu hei vani a hian sel ho khwa a no pang danglam tak mai kan han mu chuak lau maya clear tu te lo en ve tan kan han it ema wangin vani a hian in video te kan ron siam ani a ama hi ru chak em ni a thil zir te she zung mi a u le khazirang te po lo thiam ve zung angai thla ka tanga lo she ve zung ang chi kha nia vani a hian a bikin match lampang kan ron zo dona a ron soi dona a thiam thil te rei lo te a heng hau hi rei lo te a thiam zela azir an zir tir hi a thiam zung mai ni tuna chuan a ming le kum te kan han zot photanga tumi ming le LALHRUAISANGA kuming zat nge ni nga kum nga hi October a hian pum don chawa chuanin ipa ming papuya inu ming le andai apa hi laldin liana ni anu hi juda ching ni chang class sing zat nge ni nursery tuna chuanin number alo soinga uana changa 100 thleng soyanga chuanin ale zongin soiler la ring den soitor camera sa en la heno pangte hi a thuak hi a that ma waron ri ek chak lu tuk kha kania leise kotti channel ami ani a poilo tura ngai la chome soiler le 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. ale zongin soiler le 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81, 80, 79, 70, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52,
51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 36, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zero. Ole thiam hle mai tuna hanin shai sang hi nursery anlu chan tir chho ve chawa kum nga hi alapum lawa october thai hanin kum nga hi alapum don chawani chuanin tuna chuanin number kan in zo tanga 1 plus 1 2 plus 2 4 plus 4 ti angkhan kan in zo chho zelanga digit ria thleng kan zo don ani kuma thing lawa chuanin a bon ve tuna in zo chan ngalang 1 plus 1 2, 2 plus 2 4, 4 plus 4 8, 8 plus 8 16, 16 plus 16 32, 32 plus 32 64, wa bon ve 64 plus 64 128, I at digit atam chin hi chu a number in kan sai top mayang at sang don tu ka vai thak da takin 128 plus 128 256, 256 plus 256 512, 512 plus 512 1024, 1024 1024 plus the letter. oh sorry ka sai sa 1024 plus 1024 2048, 2048 plus 2048 4096, 4096 plus 4096 8192, 8192 plus 8192 16384, 16384 plus 16384 32768, 32768 plus 32768 65536, 65536 plus 65536 131072, 1311072 plus 1311072 262144, 262144 plus 262144 524288, 524288 plus 524288 more. It was 1048576. 104856 plus 104856 20975152, 20975152 plus 20975152 419434, 4194 plus 4194 8388608, 8388608 plus 8388608 1677716, last na 16777 216 plus 16777 33554432, thiam hle mai asoi dik ve yang khop maya ke ma ni zoka number hi atam tham to ema wangin kan boy lo chau zo kan ni calculator ve nen te khan lo en non le thap ula tuna asoi zo che kha adik ve kan ni heta hanin ka ziak sa ve ka ti hanin asoi chinang kha kan tik ta a chuan a thiam khop maya in lo en non le vek donia a bon kan ti khop maya a thil zir reng reng hi subject dang po ni se or samdeu in a thiam zungzunga ama hi aril ru achak ema ala no pan ngai to in thil te hi azirei lawa aril ru achak ani ti bagin kan so pia thiam bik lawani tuna chanin em school a nge ilu le in school lo na ning yes, hello. school chinwa mi ti em so in mi stepping is ya im le Miss Otile, Miss Somte. school chinwa mi ti em chuan chian te in em enge school a chanin zir thin ABC, 1 to 3. a hai sai ti em Below. school no mi ti mo Siya pe mabangin hey lo man se te kan han pe be do na sweet ve le na te lo mang ve nga tro khale
lo in si bai la o khalam kha lo me tero Come? ale Hola, hay kan hosi azai lu tu lo voi katina dia ka kan en thia ma heta hinan nu le pate an oma hei inan nei luom khop maya apa hilau din liana ani a heta hianu e judat singi ania i hei in fa pa hi eng ti ka teng hetiang tuna asoi ang chi kha athiam mi tunan kumli alapum lo ta October ta khana pum dong kan ti mo kha o ania chuan eng ti ka tanga i hetianga siat na chin chiat theina hi ani nge in siat chua ta na kha kan atyang ashat na hi chu kumni vel ani po kha number hi wa na tanga join chi hi ale zong pon na tham da ka ta tv ate phone ate anthil en hi anni chu au po hian ate a eng lo po hian a she thei ve tho ma se a she sel lo ta ka bang hian o hi chu lak lak ta vak lova ani hi chu yan phone le tv en hi a chin cha reng anyang a she nga zel mai ni mo zel o chuan i kha man ni de te khain soin ka ria a u le khazir te alo thiam ve zel thi de kan soin ka ta ka niam a o hi chu ke ji ne ai a zir ve hi chu alo thiam khal ve dewa tin hemi tv a o ten zai ngai thak te po hi alo thiam zung zunga phone en chung po han a thluak hi a mang kop thiam nin kan sha e trul he ma he i mi ro pui ta ka pola chuak thei tura ngai la i in van nei don kan ti dong a sial ho khu po kan van nei te po kan ti tel theng chu helai muna an se dang khan no pang dang lam tak mai lo ma kan an se chuaka a tir la ma kan lo se mai lo a poi khop mai ma se la tlai lo ngai te la apa hi kan comment cha khrim shi ma mi tai ma rum ru tan ni hi hei in le lo hi kan hunga anei tham sia hi hetiang hi ria so thing kumeng mo sa ching to kumin ni kum lama te po to de kan sala a ho tu kha ni anga e be ma a lo cham ngai me ulo ni de ber ma ya atum heru a mi en ton tlak tak chung ko pon ni a han soilam tel vela shim kan du chu hei lau din dia na upuya naw che hi lau thiang hi ma ani hi ai zo la kon din thar venga mid school a tu na kon hen master na thokin no me ka ni a i a chan chin hi le khazir lai college kal lai te po soitam fe mo mutria po tam se lo mi khania apui khop mai ni po hu ni kum mai khan state awat city tu ti cha chor mo na dong ani an unau hi he an pui rom khop maya e mera thei tak khi anom lo ni unau rual tak ma ne sial ho ka hian khang te khan comment lang ve pa du sim ani an fa kom em maya hela fa pa chun tak mai an chung ko mai ba ka sial ho khotlang zoram tan po mi chhor tlak tak an narom chuak chho tura kan nga ya kha kan han ti lang thei chu